Tura Meghalaya Pathianni Inkhawm voi khatna ni wangin Thlalak tivel ai chuanin a video in dem kanda chakhom ve dona tihianin zinga auto rickshaw hi kanin bula lo service a omsi lo masila ni min lama kan man teka a number ka lo hlawa chuwang chuanin tuna hianin Mizo Inkhawm na lampan turin min shwai ni khwa hi alung ve thawa ma se jing lambo ra ki chu lo la dai tewa chuanin tihan kan kal bop pa kong hi a chevere ulu tuka kanom na hi a han fal boka eden baria kan oma chuanin tihanin kanin khom ni to lampan chuan rickshaw hian kan kal bo ni heya Inkhawm tur te po kan tok ve zela ki keima ni khi kan zoom ve la ni khi chuan ya kong hi han en chiang ula khu I block ang chi rem khom kha ania tikhan kan kala meter road pa ngai che ta khopui I chung a khopui pa ngai deu china pokhan ama a chen ki Sunday na thok te pon oma kan Sunday man da nia in ang lo ve tho mai na chen Inkhawm tur kal do adon ama chen in na an lo thok boka chuanin he kan kal na chin chen tu kan kat dewa kong tu ki in nu thiamin ka ring ki takin ule Inkhawm tur te pon oma ni ki Inkhawm tur hi khat tok chuan hmu tur an om ve reng ma sen Inkhawm chan hun te po in ang lawan yang kanin chung hi tlai ram mi Inkhawm te pe tu zing kara ka kallam hian ka to ka an Inkhawm an lo hole lam kanin tok dai to chu fan chuanin kanin khom hun bi hi kan loi na 0.9 nang lo ki a chen an kal dam me Inkhawm tur te po hei a khopui chung pa ngai a chon metal road kan chi ang kong chu a charen hei kwal moi pe pasina kong hi a shin wam dup top a in hi an sanai lu tuk lo ni he ta a bazar lampang lo lai a hi chuan veng hi kanin thlatlom em a ke po kan college atang hianin dark car chan ve zan chu kan tlan ani kan omna Inkhawm na mun tak thleng turin he chu a kho chung pa ngai nya ki ta ki an kal dam ki Inkhawm tur mu tur hi chun om ve nual mai mase bazar tak kan zuk khen kha na video hi chuan kan la em ka share lawa bazar chung tu vai dor te an tam boka wangin dor in hong po lo om nual thawa he akong tiang lai veli chu in khar ve kan ni hi kong hi bazara mani khanin kan principal no puina motorin min shoi swaka chuan he ka voi ni chwale na te ni hi hetlam panga chuan mani khanin veng danga kan chanu te omna venga kan kal thunga masi tu tlen min a venga pui lo dewa in motori wang ve the sin ka ti po ka voi khat karna ni wang hianin makti te la tam me he tle min a pui chho ve ta so lai kan ma in engso Tura Christian Hospital ani a ken zirlai te tu lai pe chuan boruak luma dang lo po an tama ta chuan an kal na sa khop mai chuan hi tlai nei tlem in kan ma hian motor dina wangin kan han ding ve tani hi Sunday ni boka traffic a thola traffic jam ti vel om no ki Tura Baptist ka chi char thei lo in lo char thei zo kang ti chuan in chiar har mai he an hun poi mo mo chu ni hi ka kala tur mun tak ki ka shat lo wang hian ing ti ka nge ka thlen don ti po ka hrit chuang lawa an kong anuam reuh khop mai an kong pui hi ka voi khat kalna ni wangin soi le thini la video in he kan la deuh chewa api kina kal kong lampang hi YouTube pa te khanin kan zonga Tura hi
en Tura tam em lo awangin ti hianin da thatna na ki na kan zau na Thlalak kal ve ti tan pon hmuh tur lo om ve kha tha ve hrim ka tia i YouTube a video om vela hianin drone atanga lakte nia akhwa hi a hring tha dup lu tuka khwa hi alo vot dawn emaw ka tia lo a vot vak lo khawp mai tuilum ipom ang reng vel kan ni fen hnuai a om char angai amoi sin an kho om dan thleng an kho thleng om dan vel hi maw mani chawa han om ruk ta ka chuanin hetia hun han man te pawh hi ngai tuan la penga tha ve hrim chuan hei Mizo Inkhawm chu ka zuk tlai de takan thlenga an sirachui in takhianin mingte lamani khi mi som thum pahnih record ta kan kala chuan puro rel a hianin Sunday school hmun khat atangin min zir tira chuan chumi hnuah chuanin Inkhawm ban vele thla te kan la hei kan han la nu than thra mi ani a kan nu kan pa nu chung te ani a turain kumrei takan am tuan pa pe chu Kohhran upa om chuna ni shi hialin ka sha hei John chana nen po thla kan la a ni ti chu soi tamangai lo Mizo thalai te ngai san ron em tlangwal fel takani a kan nau ten thla lo lak pui ro min ta kan lak pui nge ya chuanin hei apia luka in te lo son thara avlok laya in nok deuh kha chu ni to lo in thar nuam dewa lo om bawk ani hi Inkhawm ban vele man mo takin kan college a ni tlai lam community service dar thum Inkhawm nang turin ka ho a ni le chan ve e dar thum le chan ve lo ni zok take hun ka haya thalam pang ma ani zok ke chuan hei kan thlenga service sa praise and worship ten bu kan chana Inkhawm na hun nuam tak kan mangani hindi hla te pawh kan sa a kan sak pawlh khawp mai khi zirlai ten than hema zali dawn zirlai an awm a class ang te te pawhin an thu ve a going to hei Pathianni ni bukan thei top in a ron vul moi kwal vel thu chho ni khi zirlai special item ania anmani ga ma asani donganin gani te gutel chel chapronga tangkasatu misuke committee ti anin ka chair chung ho tun zai khi mini anya khi laya wan chai bi khi EIC se changa exchange student a local kan Mizo mula chuan kan Mizo tlangwa te po item dangan tin ka share Inkhawm ban vele hei Mizo zirlai EIC se changa local te nen thla te kan han la khowa chuan hei a heng ho hi tla lo lang le te an mani zirlai pali te ania an fel em mai Inkhawm ban hian pawh na chaw kan ei zana ten lo leng ani